zing dar thum le chan ve ania dar nga ka pick up ania chuan dar nga bus mi ron lamanga dar ka khat le a chan ve telana ya voin chu tokyo kan kaldona japan dar car kalampang hidar car kwa atang dar car som flight ania nga chuan holampang hidar car som pathum flight ve lan dona ani rei du dong khop mai ma se he ka vai khat ka na tur ania nuam tur anga ni ka be ka siam sa vek to a zana changa in bua sei lo chuan arei china zingkara du a in hun kan ne tam shin lo ke uniform po he ka siam blok sa vek china tian ai nem tek ilo vel tele I nge ne hi om ve china chu ti lok lo chun tuk zing kan englo kan fly do in ka boy no chin ke pe chu ka hai hot box ya tian dar nga pick up aron kalanga passenger pick up anga chuan soi to ang khan flight hi dar car kalampang hi dar car kwa velania chun holampang hi dar car som pathum thlok velania achan chu asia flight hi holampang hi arei jok zela chuan han plan pok la nei lawa ton chum tokyo ka chu ko ve khat kana tur ania kala sha chiang che lo mun visit tour vel lo ma se tam ne chana za chu kan ton tan dar car som ni pali chiak layover ani wangin a ang chu kal ka tum thawang chu wang chuan ka in siamanga chuan Japan thlen vela kan mule chho do no bai phot u tian Japan kan len fel chi a zandar som le chan ve lo ri to an ram sana a chuan hotel po hlalawa hotel po hi minute som a changa minute som ni vel tlan ania kan thleng ngal me ya flight full lo hlawa ma se mu chu chhuak do khop mai hotel kan thleng fel hei man mo dewin kan in thlak zok zoka kan rila cham tlang aniang ei tur zongin kan zu chhuak le ri a tian ei tur te kan zu lei zo nu in hotela kan le chho le ngal me ya atlai to azingdar ni ari to anram sana a atuka chhuat te kan du box sia chu wang chuan kan mamo tur ang zong zong te kan lak zo nu in muang chang lawin hotela kan le chho le ngala today over here rei lo da ka som ni pali chenia ma se chu ti ro chon atam the ang ber ron cover ka tum thawanga chuan ka soile du pakha chu e tunna kan thlona kan airport Haneda airport hi Haneda destination big Tokyo destination big hi mu har tu ka kan request pon crew tam takina akumakum tila ka sai swal met he ni thlathu man bit po an mu thei lo khati ang khania e ke ka ba nei thladre ka voi khat request na ka mu hlawa chu wang chuan layover rei lo ma se chhuwa sham ka tuma na tu ka tam the ang tar ran le ka tuma he ka mu phot anga jan tai to jan pon to zing ani to zing dar ni le chan ber to chu wang chuan na tu ka tam the ang ber ka ron ke mana ka explore the ang kha ron ti sham ka tuma nga jan in tan chuan mu tui ma tha vek phot na tu ka kai mun ne zingdar kwale chan ver to tian kan chian hawin hotel kota karin ngak khoma kan kalna tur mun te kan han thlang fela hotel bul chi hi metro station ani ngal awangin chhuwa leveva arem chang ngal ani ticket te kan han ti fela Mizo hian train station lama kan chho ngala train kan ngak ngala ti hian rei po nga ngai lawin train ron thleng ngal de umeya kan han lut ve roi phota chuanin van nei thlak deuhin hei seat all thutna all lo om chawa ti zia khop mai できませんのでご注意ください。Under
Brooklyn Bridge. Right now we are riding under the Brooklyn Bridge. Yes. You sure? A view po lo moi khop mai rin ai takin kal chhung area kan rin ai ne lo hla a hemi ti lawa hian station dang voi khat thak kan langai le a ka chian te ho hi an voi ni thum kalna vel ani to age ma che he voi khat ka kalna nia ti hian ka zui ve deuh topa hemi zo a hian station dang kan zu po thale a subway dang anwaya hei te in mu ang hian train kan han ngak le a nga chung a rei lawa hei po hi minute ni thum nu in ten a ron thleng zung zung a tian hei a ron thlan hal me mihring an lo tam khop me japan nge mihring tam na ram chuan hemi zo a hian kan kal tumna masaber shibuya crossing kan pandona heta chang hian station pangana vel nge parukna vel alania kan kal masak tumna ber tiang kan vathleng phaya hei hi shibuya sky ti ania achunga khian city view nuam deuh mai a oma mase amun han kal tur hian achang chuan mihring tamdana zirin visitor tamdana zir hian booklog te angai thina van nei chuan booklog lovin ti hana walk in top theya kan han enchin photanga booklog angai lo chuan kan kaldon nek ti ha kan ne ten hei kan han thleng chhawa 14 floor ma se ban doi thak dawin ticket pathum chi an lo nei to pali kan ni boxia kan in phatsan du si lawa kan han let pheile ang rimata mihring po an tamalo ngak tu po helai mun hi alun em ma se hei kan holam panga kan let lama hian view nuam deuh mai lo oma chuta chuan khu in mu ang khuan khopui view a tha em thla te kan han le ri a in post na se khop me be careful chini po Shibuya Sky Trangkhan kan chuka ti hian Shibuya Crossing kan zuthling thla helai street hi Tokyo wa chuan street lar ber ti la kan soi so lawanga movie apo in mu nual karinga an feature na sel to movie a hian hei in mu ang hian tun hi jingdar somle ti vel kan ya mihring an tam khop me jingdar somle ti apo hemi street kilama hian Hachiko movie apo in mu to karinga Hachiko ina apu rin taga alo nga na chin khami street kha alo nia hei thla an lak pui na sa khop me ti hian thalak pui turan in line chawa ke mapon kalak pui ve a so ta in mu ho so Mario Kart nia heti ang khal tur hian to keu khopui chunga hian a shan pa in license nei angaya du tan a khal theilawa mi pon an hlut pokatian an ron tlan hei thlan lak sak sup me Oh my god, kan ril tram ei tur kan zonna lama kan kalkonga ti hian Disney store lo oma kan han lut le zoya in veshim shimang kan tia chung kan rila tram to ema wangin tian food court lampang kan pan hala ei tur lo tam khop me du ai tam ti hian kan du zong kan ei chak zong te kan han la fela bongsa le voksa ka leya ke ma hian atui khop me an siam tui khop me one more here arigatou gozaimasu. Oh my god, I finished the food without the... tian kan ei tu te kan ei zo no in asakusa kal turin train station lampang kan pan le ngala khilai mi ginza line ti han kan train kan hak don ni ti hian asakusa anti mun chu kan han thleng fel phe chung kan han lut ngala mi an lo tam khop me
Khwajin mi te a hi plan yang helai hi chu Tokyo khopui lai hol om ani wang hian a hmun hi tlo po arem chang em a khwa po thaboka anwam khop mai今からやるのじゃん。khi lai lo lang khi Tokyo Tower ani a hming kara chiang che to local kan to amai ro chu hemizana katar thlok le tur kan ni wangin hun kan nei to lo kan kal man talo ani tlai lampang ani to awangin hun kan nga tok to lo domin kan in hria chu wang chuan hotel lama le kan tum ma hei train kan ha ka train station a kan chuk thale ngala ti hian hotel lampanin kan let phei le ngala hi kan holet le lampang ania a view a moi khop me tlenvela tin hotel bulche hian mall oma bazar le zoi turin kan han lut koi le ria chanchu kan ni leng kan chuka bazar na hun kan nei lawa ho ma bazar zoi ang kan dia kan han lut le zoi ni man mo the ang berin kan han bazar le nok noka Mizo hian dakar ni atanga dakar little muthadam kadu awang hian chanchu flight a hian na chau thlak ve thina flight a rei phei chuan muthadam lo chuan No need this one. You can take it back. It's okay. Thank you. It's kind of good. Monica, I'm still there. I just bought one H&M and I come back. Really? Yeah. Khati zong kha voina kan hun man dan chu nia hun kan nei tam tok lo awangin du anga tampo kan kal man lutu lawa in du thu po alo sam lo mai thea tongkam te ka thiam lutuk lawa chu ti chunga min lo thlir sak awangin kalom emema lepeka kanin mule chau do ne o pot